Roorel tuute bungsom pangana. Nimasela heti hini ja ainakin deva chuan bu seng hun lai hian Samsona chuan kelno kengin anupui afakana. Pindan chunga son kanupui nena kavalu done atia. Nimasela apa in alo phal talwa. Tinapa chuan ama hi iho le emokatia. Chuwangin ni chian kalo peta ani. Anaw hi ama aina mela thazok ani lomni. Aya khongai takin nei zok mai ro khai atia. Tin Samsona chuan an nena. Tun tum chu Philistia hote poi khoi maila dem kakai lovang atia. Chudi chuan Samsona chuan si hal zathum avamana. Mei cherala an mei le mei chu azoma. An mei inkara chuan mei cher chu ada theva. Tin mei cherte chu ahan hal vele chuan Philistia ho bu ding zinga chuan atlan lu tir chiama. Bu phalle bulading te chu olive munte nen lam akang ta veka. Chudi chuan Philistia ho te chuan tu ti nge monile antia. Tinan ni chuan timna khua mi ma pa Samsona ti ani. Anupuya achu saka athian pa kha anei tirawangin antia. Tin Philistia ho te chuan an pa fa in anhan halum ta a. Tin Samsona chuan an nena. Hetianga inti chuan in chunga phuba kalave photanga. Chumizo a chuan katito lovang atia. Ti chuan a beivaka athat chiama. Tena chukla a etam lungpui ke kara a omta a. Chudi chuan Philistia ho chu anhan chova. Judairama chuan anhan inkula. Lehi muna aninzar chiama. Tin Judairama mi te chuan. Engti siange min beitura in local mai antia. Tinan ni chuan. Samsona phuara kan chunga ati ang boka a chunga tive turin kan local ani antia. Chudi chuan Judairama mi sang thum chu etam lungpui ke kara chuan anzuk kala. Samsona nena. Philistia ho hi kan chunga roorel tu te anni ti ikhenange. Engti sia hetianga kan chunga thilron ti tamai nge ini le antia. Tinani chuan an nena. Ka chunga anti ang bokin an chunga kative ta ani atia. Tinan ni chuan an nena. Nang mahi phuara Philistia ho kuta peturin kan lo chukani antia. Tin Samsona chuan an nena. Nang ni chuan mitihlum lo turin kan nena chia chamro atia. Tinan ni chuan an nena. Tihlum love ama ero chu kan phuar tlatang chia an kuta kan pedon che ani. Thazong kan that hau lovang che ti in an soya. Ti chuan hruizen thar pahni in an phuara lungpuya ta chu an hruai chhota a. Lehi mun alo thlen chuan Philistia hovin an lo muaka. An lo audur dura. Tin lalpa tharau chu a chunga nasa takin alo thlenga. Ti chuan a ban phuarna hruizen chu ziza zai kang chat ang mai alo ni ta a. A phuarna te chu akuta ta atlata top maya. Tin sabeng tung khaberu tharlam hi amua. Ahan bana ala a. Chu chuan mi sangkhat avoluma. Tin Samsona chuan. Sabeng tung khaberuin katiang pong ther thur maile. Sabeng tung khaberuin mi sangkhat kavolume atia. Tin heti hinia thuwa soizo vele chuan a khaberu ken chu apaita a. Tin chu mun chu ramat lehi an lo ti ta a. Tin atuya lo halta em maya lalpa a awa. Nangini chia lo kut hi mangin ro pui takin milo chan chuak ta a. Tuna hian tui halin kathi mai donin sertan lo ho kuta hian katlulut mai donem niang le atia. Ti chuan pathianin lehi muna khor khurum chu ahan tikhichat ta phuka tin tui alo chik chuak ta a. Chu ahan in vele aril ru lo chakle ta a. Alo har ta huaya. Chudi chuan chumi minga chuan en hakore antita a. Tun thlengin lehi muna chuan ala omrenga. Ti chuan Philistia ho hun lai chuan Israel te chunga kumsom ni ro a relani.